RT Ralte Collection subscriber leh lo thlir thin tute chibai ule. Kar thar hman remchan hmasak ber ni ah true story pakhat rawn up tum a ni dawn a. He true story hi Aizawl veng pakhata awm hmeichhe pakhat hming thup ina min hrilh a ni a. Naupang te a nih lai atanga thlarau sualina a tihbuaina chungchang thil a ni a. Tun hun thleng hian nu a nih tawh hnu thleng pawh hian chu thlarau sual chuan a khat tawkin a la ti buai reng mai a. Chungte chu a chanchin zawng zawng hi tawngka a min hrilh bakah ziakin min rawn thawn a. Chungte chu chik taka kan ngaihtuahin a rapthlakin a hlauhawm hle mai a. Heng chungchang hi sawi lova ngawih bopui ngawt zawng a uiawm ve si a tiin ka hnenah a rawn thlen ve chu a ni a, thlirtute Kar thar kan hman remchan a kan inpuah chah fel fai hmasak hun hunah theih remchan hmasak ber nia kar thar chho hianin kan rawn upload turah ngai ila. RT Ralte Collection Lo thlir thin tu te zingah min lo la subscribe lo te pawh khan khawngaih a min lo subscribe theuh turin ka han ngen cheu a ni e. Tin he channel hi in tan malsawmna lo ni mawlh rawh se.